LAKH tuna chuan mining rig kan build dawn anga cryptocurrency mining rig ETHERIUM Bitcoin te anga coin strang mine theina GPU computer mga mining rig kan build dawn so tuna kan bungroh man tur hi heta hian Nvidia company tangin ZOTAC RTX 3070 Ti pahnih kan hmanga Trinity OC edition overclock thei ania chuan hetla hian MSI Ventas 2X RTX 3060 Ti kan hmang bawk anga GPU hi pathum kan hmang dawn ni chu zia chu chuan motherboard chuan ASRock B450 Steel Legend kan hmang anga AMD chipset ania PCIe GPU paruk ka vua thei ni chu chuan gaming motherboard deuh nia RAM slot hi pahnih awma chuan power supply chuan deep cool 850 watt kan hmang anga 80 plus gold anita chuan processor chuan AMD Athlon 3000G Radeon kan hmang bawk anga chuan SSD hi 120GB Zebronics chuan riser hi version 11 Pro 10 capacitor ania chuan heta cooling fan hian deep cool tho 120 fps kan hmanga chuan RAM hian 8GB DDR4 kan hmang dawn ni tichuan a mining rig hi kan la siam lutuk lawa hi kan hmang anga hei kan hmang nen no phot anga GPU pali vel chu aleng mai thei ni ta hian mo siam chapania anita chuanin Jio dot fiber kan hmanga internet connection chuanin kan set up zo huna ngai a profit te la thaim sang ni som hi ania hian ngai mining profit shim ala zia biawem kan enanga an sai zel dawn nia le tuna chuan mining rig Ethereum mining rig and build zo to ta kan test vel phota tuna kan test hi PCIe cable hi kala nei kim lo wangin pakhat chia hi kan 3060 Ti chia hi kala test ria 3060 Ti ni ta hi tuna mi hi MSI ni ta chuan hi chu 3070 Ti ZOTAC pahnih ka hmang tanga 850 watt power supply kan hmang deep cool chuan processor AMD Athlon 3000G ni ta RAM 8GB nia pen drive in kala boot mai 5OS chuanin nakina SSD in kala flash anga chuan RGB fans with deep cool hmanga moi video ni dan pen drive ka boot rima riser hi 10 capacitor version 11 Pro latest hmanga
8 pin ania hi chu wangin cái bữa rắn chôm bạc cái chỗ hết tại sao hết lấy tổ này lâu sớm chứ mà outdated sớm chứ mà cho nên cho nên Ethereum con mình map screen là gần có năng cái screen nha Asia server ạ Asia server pula ETHERIUM pula amain meta hash rate hi tu na hian 3060 Ti hi light hash rate low hash rate unlock version in to overclock a OC edition ba kania ka GPU hi tu na hian LHR unlock lawa chuan ama ka chuan 50 51 ti porvel chu ni tha tu na hian hash rate hi 64 megahash ni 64.45 kan hmua chuan a power usage hi 154 watt ania chuan temperature hi core temperature hi 60 degrees Celsius ania kualum da ulaka baka mani mining na room ang tur hi thei ram chuan a vot AC tan da thin ta fan exhaust fan te ami airflow lo an lo tur nga hi iOS boot na chung tama test well map overclock na hani ta overclock settings niya ma at saber hai du cho Hmang về đó nha yan mà sẽ tụi lại tắc khi cho cryptocurrency rim rim hi crash down na sal to Bitcoin Ethereum mà rồi fluctuate về đến thì cái tụi này kia là nó còn up lại thu ta sang lại yếm lại đó tiền khai đi ta next chuan ZOTAC 3070 Ti hash rate anh an kan enam la kuna 3070 Ti ZOTAC 20 OC am lệ chi nó lại rượu cốt này siêu làm lưu tính có overclock dầu chứ là tôi là 80 megahash kan hmua 80 kan hash rate hi 80.5 ania 78 atanga 81 vel thang ha overclock settings chuan na hmu thei ta avai chuan to na GPU man zong hi a hash rate hi zahni ile som ni panga megahash vel tamo chakap mai temperature hi 43 memory temperature 86 fan 90% agada core clock 900 tao hi nai ko si settings chuan watt za somriat pathum ai ta ETHERIUM la ka mai na apul hi zero view
Kina cable PCI hi ron thlen bel le se vain total hash rate le profits vel kan sei don ne electric bill ti vel to ba chakot me budget milta wa chu arik udan rik bo hi ka modify chom hi mai ni thale tok lawa pin power plug a hian tiang lian hi man ram to ro 250 volt 240 volt